Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Psalm sawmsarih parukna atangin Hnehtu Pathian, Juda ho zingah chuan Pathian chu hriatin a awm a, Israel ho zingah chuan a hming chu a ropui a ni. Salemah chuan a bawkte chu a awm a, tin, ama awmna chu Zaiawnah a awm a, chutah chuan thalte chu a tichhia a, phaw te, khandaih te, indona te nen. Nang chu i ropuiin i va nasa em? Ralak sum dahkhawmna tlangah chuan pasal tha te chu rawkin an awm a, an muhil chu an muhil hlen ta a. Mi chak te pawh tumahin an kut an lek thei ta lo. Aw Jakob-a Pathian, i zilh hauna avangin tawlai lir leh sakawr pawh muthilh tir derin an awm ve ve a. Nang, nangmah ngei chu ṭih tur i ni a, i thinur tawh phawt chuan tunge i mithmuhah ding thei ang le? I rorel thu chu van atangin i hriattir a, lei hian a hlau va, a ngawi ta a. Leia mi thuhnuai rawlh zawng zawng te chhandam tura Pathian chu rorel tura a thawh lai khan mihring thinur chuan a ti ropui zual che a. I thinurin a hmaih te chuan i inhreng ang. Thu tiam ula, Lalpa in Pathian lakah hlen rawh u. A vela mi zawng zawng chuan ṭih tura chu lawmman te rawn sin sak rawh se. Ani chuan roreltute huaina chu a sat bung ang a, ani chu leia lalte tan chuan a hlauhawm a ni. Sawmsarih pasarihna, Mangan laia muanawm. Ka aw in Pathian chu ka au ang a, ka aw in Pathian ngei chu ka au ang a, ani chuan ka lamah beng a lo chhi ang. Ka mangan ni chuan Lalpa ka zawng ang a, ka kut hi zanah pawh la thla lovin ka phar reng a, ka nunna hian thlamuan a duh lo. Pathian ka hre reng a, ka buai thin. Ka ngaihtuah a, ka thlarau hi a chau thin. Ka mitte hi i chelh meng reng thin a, Tawng thei lo khawpin ka mang ang thin. Hma sang ni te ka ngaihtuah a, hmanlai kum te chu zanah ka ngaihtuah neuh neuh va, ka dawn vel a, ka inzawt thin a, ka thlarau pawhin thahnem ngai takin a zawng a. Lalpa chuan kumkhua in a thlau thla dawn em ni aw? Engtikah mah a lawm dawn tawh lo em ni aw? A ngil neihna chu a bo hlen kumkhua dawn em ni aw? A thutiam chu chhuan zawng zawng thlengin a bo dawn em ni aw? Pathian chuan khawngaih a theihnghilh em ni aw? A lainatna te chu thin urin a khar ta, a khar ta em ni aw? Tin, chu chu ka chak lohna avang a ni. Nimahsela, chungnung bera kut dinglam kum te kha ka hre reng ang e. Lalpa thil tih thu te kha ka sawi ang a, hma sanga i thil mak tih te kha ka hre reng ang e. I hnathawh zawng zawng kha ka ngaihtuah bawk ang a, i thil tih te pawh kha ka chhut ang e, ka ti a. Aw Pathian, i kawng chu hmun thianghlimah a awm a, kan Pathian ang hi Pathian ropui tu nge awm? Nang chu thil mak ti thintu Pathian chu i ni a, mitin zingah chuan i chakzia i hriattir thin, i banin i mite i chhan chhuak a, Jakopa leh Josefa fate chu. Aw Pathian, tuite chuan an hmu che a, tuite chuan an hmu che a, an hlau va, tui thuk takte chu an khur bawk a. Chhum te khian tui an leih bua a, van te khian aw an chhuah a, i thal te pawh a phe zawk zawk a, i khawpui ri thawm chu thawnga lei virah a awm a, kawl phe te chuan khawvel hi a en zawk zawk a, lei hi khurin a nghing dur dur a, i kawng chu tui finriatah a awm a, i kalkawng te chu tui zau takah a awm a, i hniak te pawh hmuh theih a ni lo. Mosia leh Arona kutin i mite chu beram rual angin i hruai thin a ni. Sawmsarih pariatna, Pathian leh a mite. Aw ka mite u, ka dan thuah hian beng lo chhi ula, ka ka a thuah te hian in beng rawn dawh rawh u. Tehkhin thuin ka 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 ang ang a, hma sang thuril sawi te kha ka sawi chhuak ang. Chung chu kan bengin kan hria a, kan rilruin kan hre bawk a, min thlahtute pawhin min hrilh kha. Chung chu an fate lakah kan zep lo vang a, thangthar lo la awm tur hnenah Lalpa fakna thu leh a chakzia leh a thil mak tihzia te chu kan hril zawk ang. Jakob ho zingah thu hriat tir a ti nghet a, Israel ho zingah dan a ruat a, chung chu kan thlahtute hnenah thu pekin a pe a. Ani chuan chung thu chu an fate hnena an hriattir turin thangthar lo la awm tur, naupang lo la piang tur te chuan an hriat theih nan chungte chu an thawh a, an fate an la hrilh chhawn zelna turin an beiseina chu Pathianah an nghah thei a, Pathian thil tih te chu an theihnghilh lo va, a thupek te chu an zawm zawk nan an thlahtute anga chhuan luhlul leh helhmang, chhuan thinlung sim dik, chhuan thinlung Siam dik lo, Pathian laka rilru rinawm lo pu a an awm loh nan. Ephraim-a thlahte chu ralthuam a inthuam a, Thal ngul kengin inbeih niah chuan an tlanchhia a, Pathian thuthlung chu an vawng lo va, a dan an zawm lo bawk a. A thil tih te chu an theihnghilh a, a thil mak tih a hmuh tir te nen khan an thlahtute mithmuhah thil mak tak te a ti thin. Aikupta ramah Zoan phulah chuan tuifinriat chu a ti then phawk a, anni chu a kal kai tir a. Tuite chu englo dahkhawm thur angin a din tir luah a, chhunah chuan chhumin a hruai a, zankhuain mei engin a hruai bawk thin a, thlalerah chuan lungpuite a ti phel a. Tui thuk tak ata ang mai hniang hnara in tur a pe a, lungpui atang chuan luite a ti chhuak a, tuite chu tuite chu luipui te angin a luan thlak tir a, chuti chung pawhin a chungah thil an la tisual ta cheuh a, thlalerah chuan chung nung bera lakah an hel a, an chakna tih reh nana ei tur dilin an thinlungin Pathian an fiah a, a ni, Pathian an sawi hnawm a, Thlalerah hian Pathianin dawhkan a buatsaih thei emaw chu? Ngai teh, lungpui chu a vua a, tuite kha a lo khawh chhuakin luite chu a kuang a liam dul dul ta tak a. Chaw pawh a pe thei nghal emaw chu? A mite tan hian sa a buatsaih eng emaw chu? an ti a. Chutichuan, Lalpa chuan a lo hria a, a thin a rim ta a. Jakob ho chungah mei a lo alh chhuak a, Israel ho chungah thinurna a lo chho ta a. Pathian an rin lo va, a chhandamna pawh an rin lo avangin, nimahsela, chunglam van dum te khi thu a pe a, van kawngkhar te khi a hawn sak a, an ei atan mana kha an chungah a zuk sur tir a, van buh chu a pe a ni. Mihring ten mi chak te chhang chu an ei a, puarna khawpin chaw a rawn pe a, khawchhak thli chu vanah a tleh tir a, a thil tih theihna in chhim thli chu a hruai a, sa chu vaivut zat laiin an chungah a sur tir a, sava thla nei chu tui finriat a tiau vaivut zat laiin an riah hmun laiah a tlak tir a, an awmna buk kiang velah te chuan chutichuan an ei a, an puar hle a, an chak chu a pe ta a ni. An chak a la reh lo va, an chaw chu an ka ah a la awm a, Chu mi lai tak chuan Pathian thinurna chu an chungah a chho va, an mi nalh nalh thenkhat a that a, Israel tlangval te chu a vaw thlu hlawm a. Chuti chung pawhin thil an la tisual ta cheuh va, a thil mak tih te chu an ring chuang lo. Chuvangin, an dam chhung ni te chu engmah lo ang maiin a tih ral sak a, an dam chhung kum te chu hlauhna in a tih ral sak bawk a. Anmahni a thah apiangin amah chu an zawng thin a, an kir leh a, Zing takah Pathian an zawng thin a, Pathian chu an lungpui a ni tih leh Pathian chungnung bera chu an tlantu a ni tih an hre chhuak thin. Nimahsela, amah chu an kain an fak der a, an leiin a hnenah dawt thu an sawi thin. An thinlung chu a lakah a dik si lo va, a thuthlungah chuan an rinawm hek lo. Nimahsela, ani chu leinatna a a khah avangin an khawlohna chu a ngaidam a, Anni chu a ti boral lo a ni. Vawi tam tak a thinurna chu a la kir a, a thinrimna chu a zain a chawk tho duh thin lo. Tisa chauh an ni tih a hre reng a, thli let leh lo tura tleh liam thin ang hi. Thlalerah khan a chungah an va hel zingin ram rovah khan amah chu an va ti lungngai zing em. Hawi kir lehin Pathian an fiah a, Israel ho mi thianghlima chu an ti vui thin. A kut chu an hre reng lo va. Dotu laka a chhanhim a chhanhim ni chu an hre reng thin hek lo. Aikupta ramah a chhinchhiahna te a dah a, Zoan phulah a thil mak te a dah bawk a, an luipui leh an luite te chu thisenah a chantir a, tichuan an in thei ta lo va, an zingah tho tam tak a tir a, chung chuan anmahni a ei zo va, Chung u te a tir bawk a, chung chuan anmahni a ti boral ta a, an thil to te pawh chu pangang a pe a, an thawhrim rah chu khaukhuap a pe bawk a, an grep hrui te chu rialin a ti thi a, an theipui kung te pawh chu vurin a ti thi bawk a, an ran te pawh chu rial a pe a, an ranrual te chu ṭek sa tak a pe bawk a, a thinur nasa tak chu an chungah a thlak a. Thinrimna te, lungnih loh em emna te, manganna te, thil tha lo tak thlentu tirhkoh pawl te chu a thinurna atan chuan kawng a siam sak a, an nunna chu thihna lakah a hum lo va, an nun chu hri a pe ta zawk a. Aikupta rama fatir awm zawng zawng a ti hlum a, Hama puan inte a an chakna rah hmasa ber te chu. Hama puan inte a an chakna rah hmasa ber te chu. Nimahsela, ama mite chu beram angin a hruai chhuak a, ranrual angin thlalerah khan a hruai a, him takin a hruai a, chutichuan engmah an hlau lo va. Nimahsela, tuifinriat chuan an hmelma te chu a khuh zo ta a. Tin, a hmun thianghlim ramri chu a hruai thleng a, he tlang, a kut ding lama a lei a hi. Hnam tin chu an hmaah a hnawt chhuak a, anni chu hruia tein rochan atan a sem a. An puan inah te chuan Israel hnam te chu a awmtir ta a. Nimahsela, Pathian chungnung bera chu an fiah a, a chungah an hel a, a thu hriattir te chu an zawm si lo va, hawi kirin an thlahtute angin ver vek takin an ti ta zawk a. Thalngul rinawm lo angin an kal kawi a, an hmun sang tein amah chu an ti thinur si a, an milem siam tein an thik tir bawk a. Pathianin chu chu a lo hriatin a thin a rim a, Israel ho chu a ten ta em em a. Chutichuan, Silo biak buk, mihring zinga a puan in dah chu a kalsan a, a chakna chu salah a man tir a, A ropuina chu dotu kutah a mantir ta bawk a, a mite chu khandaih hnenah a pe a, a rochan chungah chuan a thin a rim ta a, meiin an tlangvalte chu a kang ral meiin an tlangvalte chu a kang ral a, an nulate chuan inneihna hla reng reng an nei ta lo. An puithiamte chu khandaih a tih thlukin an awm a, an hmeithaite chu ṭah reng reng an ṭap lo. Chutih lai chuan Lalpa chu Mi an muhil an harh angin a harh ta a, mi chak uain vanga a au ang hian amah dotute chu a vaw kir a, kum khaw hmingchhiatna a hlawh tir ta a. Chu lo pawh chu Josefa puan in chu a duh lo va, Ephraim hnam chu a thlang lo bawk a, Juda hnam chu a thlang ta zawk a, a hmangaih Zion tlang chu a in thianghlim chu vansang te ang khian a sa a, kumkhua atana tihngheh leilung ang hian a chhiahhlawh Davida chu a thlang a, Beram huang ata te chu a la chhuak a, Berampui no hruaite zuitu atangin a hruai chhuak a, a mite, Jakob ho leh a rochan Israel ho chawm turin. Chutichuan, ani chuan a thinlung thatna ang zelin anni ho chu a chawm a, a kut thiamna in a hruai ta a. 70 pakuana. Hnam pum chhan tura dilna. Aw Pathian, hnam tin i rochanah hian an lut a, i biakin thianghlim hi an ti bawlhhlawh a, Jerusalem hi lungchim khawmah an siam ta thluah a, i chhiahhlawh te ruang chu chungleng sava te chawah an pe a, i mi thianghlim te sa chu ramsa te an pe a, an thisen chu Jerusalem velah hian tui angin an leih bua a, Anmahni phumtu tur lah tumah an awm si lo. Kan vela mite sawichhiatin kan lo awm a, kan dep vela mite hmuhsit leh nuihsanin kan lo awm ta. Aw Lalpa, i thin ur kumkhua dawn em ni? I thikna chu mei angin a alh dawn em ni? Nangmah hrelo hnam tin chungah hian i thin ur chu lei bua ang che. I hming lam lo ram chungah te pawh Jakob ho chu an ei zo va, An awmna chu an ti ram ta si a, min thlahtute khawlohna te kha kan lakah chuan hre reng suh ang che. I leinatna te chuan min hmuak I leinatna te chuan min hmuak thuai rawh se. Nasa taka tih hniamin kan awm ta si a. Aw, min chhandamtu Pathian, i hming ropui nan min tanpui la, i hming avangin min chhan min chhanhim la, kan sualte hi tleng fai ang che. Engatinge hnam tinin khawiah nge an Pathian kha le an tih ni? I chhiahhlawh te thisen chhuak phuba lakna chu kan mithmuhah hnam tin zingah hian hriat ni rawh se. Mi tang rum chu i hmaah thleng rawh se. I thil tih theihna nasat avangin thi tura ruat te chu humhim la. Aw Lalpa, nangmah an sawi chhiatna che kha kan vela mite hi an ang chhungah a let sarih in rul leh ang che. Chutichuan, keini i mite I ran tlatna hmuna beram te hian kumkhua in lawm thu kumkhua in lawm thu kan hrilh ang che a, chhuan zawng zawng thlengin nangmah fakna chu kan hriat tir zel ang. Sawmriatna, Hnam tundin leh nana dilna. Aw, Israel ho vengtu, beram pawl anga Joseph ho hruaitu, beng lo chhi ang che, nang cherub te chunga thu a chu lo eng chhuak ang che, Ephraim ho leh Benjamin ho leh Manasseh ho mithmuh ah chuan i chakna kha chawk tho la, min chhandam turin lo kal ang che. Aw Pathian, min hawi kir tir leh la, i hmel kha ti eng ang che. Tichuan, chhandamin kan awm dawn nia. Aw Lalpa, sipai hote Pathian, engchen nge i mite tawngtaina chungah hian i thin ur dawn le? Anni chu mittui chhangin An anni chu mittui chhangin i chawm a, mittui hi in turin tehna lian takin i pe thin. Nangin kan vela mite tan inhnialna ah min siam thin a, min dotute chu an nui tlang thin. Aw, sipai hote Pathian, min hawi kir tir leh la, i hmel kha ti eng ang che. Tichuan, chhandamin kan awm dawn nia. Aigupta ram ata grep hrui i rawn la a, hnam tin chu i hnawt chhuak a, i phun ta a. A hma i tifai zel a, thuk takin zung a kai a, ram chu a awh ta vek a. Tlang te chu a hlim a tuamin a awm hlawm a, a peng te chu Pathian sidar thing te ang mai a ni. A tang te chu tuifinriat thlengin a zam chhuah tir a, a chawrno te chu luipui thlengin engati nge a pal te chu i tih chhiat ni? Kawnga kal apiangin an pawhthlak tak hi ramhnuaia sanghal chuan a tichhia a, ramsa te pawhin an tlan thin. Aw, sipai hote Pathian, khawngaih takin hawi kir leh ang che, van atang khan rawn en chhuk la, he grep hrui hi en la, rawn kan ang che. A kung i kut ding lamin a phun leh a peng i tana i tih khauh nen hian meiah a kang ta, kiin a awm ta. I hmel a zilh hauna avangin an boral thin. I kut kha i ding lama mi chung I kut kha i ding lama mi chungah awm rawh se. Mihring fapa, i tana i tih chaka chungah hian chutichuan kan kirsan lovang che. Min ti harh la, tichuan i hming kan lam dawn nia. Aw Lalpa, sipai hote Pathian, min hawi kir tir leh la, i hmel kha ti eng ang che, tichuan chhandamin kan awm dawn nia. Sawmriat pakhatna, Kut ni hla. Pathian min tichaktu chawimawiin hlim takin zai ula, Jakob ho Pathian chawimawiin hlim takin au rawh u. Fakna hla sa ula, khuang te te, tingtang ngaihnawm tak te, perh khuang te nen rawn keng rawh u. Thla tharah chuan tawtawrawt ham ula, thla hlei nga a kan kut nia nen. Chu chu Israel ho tana thuruat a ni si a, Jakob ho Pathian dan a ni. Chu chu Josef ho zinga thu hriattir nana ruat a ni. Aigupta ram atanga a kal chhuah lai khan tawng ka la hriat loh ka hriat kha. An koki chu thil rit atangin ka la sawn a, an kutte chu kho ka thlah tir a, mang an mang anin mi kova ka chhanhim cheu a, khawpui ri bih rukna hmunah khan ka chhang cheu a, Meriba tuiah te khan ka fiah che u kha. Aw, ka mite u, ngaithla ula, ka hriattir ang che u. Aw, Israel hote u, ka thu ngaithla duh teh ula aw. Ram dang Pathian reng reng chu in zingah a awm tur a ni lova, mi dang Pathian reng reng chu in be tur a ni hek lo. Kei hi Lalpa in Pathian chu ka ni, Aigupta rama ta hruai chhotu che u kha. In ka ang zau ula, ka ti khat dawn nia. Nimahsela, ka mite chuan ka aw an ngaithla si lova, Israel ho chuan mi duh loh kha. Tichuan, an thinlung sak vangin ka thlahthlam a, an duh ang ang a awm turin, Aw, ka mite hian ka thu ngaithlain, Israel ho hi ka kawngah te hian kal sela chu aw, an hmelma te chu ka ti tlawm thuaiin, anmahni dotute chungah chuan ka kut ka lek tur. Lalpa hawtute chu a hmaah khurin an kun ang a, kumkhua in hrem an tuar ang. Nangni chu buh chang rumin ka chawm ang che u a, lungpuia khawizuin ka ti tlai ang che u. Sawmriat pahnihna, Pathian roreltu ropui ber. Pathian chu Pathian inkhawmna a siamah chuan a ding a, Pathian hote zingah ro a rel a, engchen nge dik lo taka ro in rel anga, mi suaksualte chu in duhsak bik dawn, retheite leh pa nei lote Retheite leh pa nei lote ro chu rel ula, hrehawm tuarte leh pachhiate chungah chuan dik takin ti rawh u. Retheite leh pachhiate chu chhan ula, mi suaksual kut ata chhan him rawh u. An hre lova, hriatthiamna an nei hek lo. Thimah chuan an vei an vei a, leilung nghah chhan zawng zawng chu a nghing ta a. Pathian te in ni a, in za in chungnung bera fate in ni ka tih kha. Nimahsela, mihringte ang maiin in la thi ang a, milian pakhat ang khan in la tlu ang, ka ti a. Aw Pathian, tho la, lei ro hi rel ang che, hnam tinreng hi i ro chung dawn si a. Sawmriat pathumna, Israel hmelma tlawm nana dilna. Aw Pathian, tawng lovin awm suh ang che. Aw Pathian, ngawi reng suh la, awm hle hle lul suh ang che. Ngai teh, nangmah dotute chu an sa mur mur a, nangmah hawtute chu an dak hraw hraw a, i mite hi ver vek takin an phiar a, i mi thuhrukte chungah hian a chhe lamin an inrawn hlawm a. Haw u, an hnam hloh khawpin i ti boral ang u, Israel ho hming reng reng hi hriat renga a awm tawh lohna turin, an ti a. Thukhat vuahin an inrawn a, i chungah a chhe lama ti turin thu an intiam hlawm a. Edom ho leh Ismael ho puan in te, Moab ho leh Hagar ho te, Gebal ho leh Ammon ho leh Amalek ho te, Filistia ho Tura khua a awm te nen. Asuria ho pawh an lamah an tang ve a, Lota thlah te chu an tanpui a. Anni ho chu Midian ho chunga i tih ang te, Kison luia Sisera chunga i tih ang te, Zabina chunga i tih ang te khan ti ve ang che. Chu mite chu Endor khuaah an boral a, lei tan ek dur ang mai an lo nih tak kha. An milian te chu Oreba leh Ziba ang khan siam la, a ni, an lal zawng zawng te chu Ziba leh Zalmuna ang khan siam ang che. Chu mite chuan, Pathian awmna te chu i luahsak ang u, an tih kha. Aw ka Pathian, anni ho chu vaivut vir chung chung ang hian siam ang che. Buh sisawp thli chhem len ur ur ang mai hian, ram kangtu mei ang leh tlang kangtu mei alh ang hian, anni chu i thlipuiin um la, i thli na takin ti hlau ang che. Aw Lalpa, i hming an zawn theih nan an hmel chu zahna in ti khat ang che. Kumkhua in mualpho leh mang ang takin awm sela, a ni, tihzah a awmin boral rawh se. Nangmah chauh hi Jehova hming pu, nangmah chauh hi Jehova hming pu, leilung zawng zawng chunga chungnung ber i nih an hriat theih nan. Sawmriat palina. Pathian in a awm chak. Aw, sipai hote Lalpa, i awmna te chu a va duhawm em? Ka nunna hian Lalpa biak inhung chhung kawt lai te chu a ngai em em a, a ni, a chauh phah hial a. Ka thinlung leh ka tisa hi Pathian nung hnenah chuan a au chhuak a. Aw, sipai hote Lalpa, ka lal leh ka Pathian, i maicham bulah te chuan chawng zawngin bu a chhep a, vamur pawhin bu a nei, a no dahna turin. I ina awm te chu an eng a thawl e, nang chu an fak fo vang che. Nangmah a chakna nei mi chu a eng a thawl e, a a thinlunga zaiawn panna lam lian te awm a chu. Ṭahna ruam chu an zawhin tui hnawmna te an siam ṭhin a. A ni, ruah tui tla hmasa chuan malsawmna in a khuh ṭhin. Chakna aṭangin chak leh zualna ah an kal ṭhin a. Zaiawnah Pathian hmaah chuan an inlan ṭheuh ṭhin. Aw Lalpa, sipai hote Pathian, ka ṭawngṭaina hi mi ngaihthlak sak la. Aw Jakob ho Pathian, beng lo chhi ang che. Aw Pathian, kan phaw ber en teh, i hriak thih a hmel hi en teh, i biak inhung chhung kawt laia ni khat awm hi ni sang khat aiin a tha zawk si a, suahsualna puan in te a awm ai chuan kan Pathian ina kawngkhar vengtu nih pawh ka duh zawk a ni. Lalpa Pathian chu ni leh phaw a ni si a, Lalpa chuan khawngaihna leh ropuina a pe anga, dik taka awm te lakah chuan thil tha reng reng a ui lovang. Aw, sipai hote Lalpa, nangmah ringmi chu a eng a thawl e. Sawmriat pangana. Hnam that nana tawngtaina. Lalpa, i ram chungah hian i lawm a, Jakob ho sala an awm chu i hruai kir leh ta a, i mite khawlohna te i ngaidam a, An sualna zawng zawng i khuh zo ta a, i thinrimna zawng zawng chu i la bo va, i thinurna nasa tak chu i hawisan ta a. Aw, mi chhandamtu Pathian, mi hawikir tir la, kan chunga i thinurna chu ti bang ang che. Kan chungah i thinur kumkhua dawn em ni le? I thinur chu chhuan zawng zawng thlengin i lan I thinur chu chhuan zawng zawng thlengin i lantir zel dawn em ni? Nangmahah chuan i mite an him theih nan min ti harh leh dawn lawm ni? Aw Lalpa, i ngilneihna chu min hmuh tir la, i chhandamna chu min pe bawk ang che. Pathian, Lalpa thu sawi tur chu ka ngaithla ang. A mite leh a mi thianghlimte hnenah thlamuanna thu a sawi dawn si a. Nimahsela, anni chu atna lamah hawi leh tawh suh se. A chhandamna chu amah ṭihtute hnaihah chuan a awm ngei ngei ṭhin a ni. Kan ramah hian ropuina a awm theih nan ngilneihna leh thutak an intawk a, felna reh remna an infawp a, thutak chu lei aṭangin a chawr chhuak a, felna chuan van aṭangin a rawn en chhuk ta a. A ni, Lalpa chuan thil ṭha a pe ang a, kan ram hian a thil ṭo chu Kan ram hian a thil ṭo chu a pe bawk ang. Felna chuan a hma a hruai ang a, a hniak te chu kawngah a siam ang. Sawmriat parukna, Tanpui dilna. Aw Lalpa, ka lamah hian i beng rawn dawh la, mi chhang ang che. Rethei leh pachhe tak ka nih hi, ka nunna hi vawng tha ang che. Pathian ngaihsak mi ka ni si a. Aw, nang ka Pathian, nangmah ringtu, i chhiahhlawh hi chhandam ang che. Aw Lalpa, mi khawngaih ang che. Nilengin ka au si thin chia, i chhiahhlawh nunna hi ti hlim ang che. Aw Lalpa, ka rilru hi i hnenah ka dah tlat si thin a. Lalpa, nang chu i tha a, ngaihdam i peih a, a kotu che apiang chungah ngilneihna i ngah si thin a. Aw Lalpa, Ka tawngtaina ah hian beng lo chhil a, ka khawngaih ka dilna aw hi ngaithla ang che. Ka mang an ni chuan ka kovang che, nangin mi chhang dawn si a. Aw Lalpa, Pathian te zingah nang ang reng reng an awm lo va, i thil tih te ang hi thil tih reng reng a awm hek lo. Aw Lalpa, i siam hnam tinreng te chu an lo kal ang. An lo kal ang a, i hmaah an lo kun ang a, i hming chu an rawn chawi mawi ang. Nang chu i ropui si a, thil mak te i ti bawk thin a, nangmah chauh hi Pathian i ni. Aw Lalpa, i kawng chu mi entir ang che, i thu takah ka awm ang, i hming ṭih turin thinlung sakhat mi put tir ang che. Aw Lalpa ka Pathian, ka thinlung zawng zawngin ka fak ang che a, i hming hi kumkhuain ka chawi mawi ang. Ka chunga i ngil neihna chu a nasa in, ka nunna hi khuar khurum hnuai hnung ber ata i chhanhim si a. Aw Pathian, mi chapo te chuan mi bei a, mi nun rawng awm khawm te chuan ka nunna hi tih bo tumin an zawng a, nang chu an hmaah an dah thin lo che. Nimahsela, Aw Lalpa, nang chu Pathian, lainatna a khat, mi khawngaih thei, Thinnel, ngil neihna leh thu tak ngah i ni. Aw, ka lam lo hawi la, mi khawngaih ang che. I chhiahhlawh hi i chakna pe la, i bawi nufa hi chhandam ang che. Mi duhsakna chu lantir ang che. Mi hawtute chuan chu chu an hmuh a an mualphona turin, Lalpa, nangin mi tanpui a, mi thlamuan si a. 87na Jerusalem chawimawina. A lungphum chu tlang thianghlimah te chuan a awm. Lalpa chuan Zion kulh kawngkhar te chu Jakob ho awmna zawng zawng aiin a ngaina zawk a ni. Aw Pathian khawpui, i chungchang thu ropui takin an sawi thin a ni. Mi hretute zingah an tel ve tiin Rahab leh Babulon chungchang thu ka sawi ang. Filistia leh Tura hi Ethiopia nen hian en teh u. He mi hi chuta piang chu a ni. A ni, he mi leh Sawmi saw amah apiang an ni a, chungnung bera ngei chuan amah chu a ti nghet ang, tiin Zion chungchang thu an sawi ang. Lalpan mitin hming a ziak hunah chuan, He mi hi chuta piang chu a ni, tiin a chhiar ang. Hlasatuten a lama te nen chuan, Ka tui hna zawng zawng chu nangmahah a ni a awm ni, an ti ang. 88na Tanpui dil a au hla. Aw Lalpa, mi chhandamtu Pathian, a chhun a zanin i hmaah ka au thin. Ka tawngtaina hi i hnen thleng sela, ka au thawmah hian i beng rawn dawh ang che. Ka nunna hi manganna tein a khat a, ka nun hian Seol chu a rawn hnaih ta si a. Khuar khuruma chhukte zinga chhiar tel ka ni a, chakna reng reng nei lo mi ang ka ni. Ralthah ho thlana mu te anga mithi zinga paihthlak ka ni. Chungte chu i hriat tawh loh. I kut ata tih boral an ni. Khuarkhurum hnuai hnung berah mi mut tir ta a, hmun thim tak, thuk takah te chuan i thinrimna chuan mi delh tlat a. I thinrimna chuan mi delh tlat a. Nangin i tui phone zawng zawngin mi ti hrehawm ta a. Ka hmelhriat te chu mi mi hlatah. Ka hmelhriat te chu mi hlatah i awm tir a, an tana tenawm takah mi siam ta a, khar khipin ka awm a, ka chhuak thei lo a ni. Hrehawmna avangin ka mit a chhe a chhe telh telh a, Aw Lalpa, nitin ka ko che a, i lamah ka kut te ka phar a, Mithi te tan chuan thil mak i ti dawn em ni? Thi tawh te chuan thovin an fak dawn che em ni? I ngel neih zia chu thlanah hriat tirin, i rinawm zia chu boralna hmunah hriat tirin a awm dawn em ni? I thil mak tih te chu thimah hriatin a awm dawn em ni? I felna chu theihnghilhna ramah hriatin a awm bawk dawn em ni? Aw Lalpa, kei erawh chuan ka au che a, ka tawngtaina chuan zingah a hmuak ang che. Lalpa, engati nge ka nunna hi i thlauh thlak le? Engati nge ka lakah i hmai i thup ni? Ka naupan tet ata hrehawm tuar leh thi lek lekin ka awm thin a, i thil rapthlak tak te ka tuarin ka tha vah mi man thin. I thinrim nasa tak chuan mi vur I thinrim nasa tak chuan mi vur pil a, i thil rapthlak tak te chuan mi ti boral ta a, chung chuan nilengin tui angin mi vel a, mi hual vel hlawm a, Mi hmangaihtu leh ka thian chu mi hlatah i awm tir ta a, ka hmelhriatte chu thimah i awm tir ta bawk a. 89a Rambuai lai hla Lalpa ngilneihna thute chu kumkhua in hla ah ka sa ang a, ka ka in i rinawmzia chu chhuan zawng zawng thlengin ka hriat tir ang. Ngilneihna chu kumkhua atan rem chhovin a awm ang. I rinawmna chu vanah te ngei khian i ti nghet ang, ka ti ta a ni. Ka mithlan hnenah chuan thu ka thlung a, ka chhiahhlawh Davida hnenah chhia ka chham ta a. I thlahte chu kumkhua atan ka ti nghet ang a, i lal thut phah pawh chhuan zawng zawng thlengin ka rem chho vang, tiin. Aw Lalpa, vante khian i thil mak tih hi an fak ang a, mi thianghlimte inkhawmnaah khian i rinawmna hi an fak bawk ang. Van dumah te khian Lalpa nena tehkhin theih tu nge awm ni? Mi thil ti thei tak fate zingah khian Lalpa ang mi thianghlimte inrawn mi thianghlimte inrawn khawmnaah Pathian hlauhawm tak, a kiang vela mi zawng zawng aia ṭih ber tur chu tu nge awm ni? Aw Lalpa! Sipai hote Pathian, Aw za, nang anga mi chak tu nge awm? I rinawmna chu i velah a awm si a. Nang chuan tuifinriat chapona chungah ro i rel thin a, a tuifawn invawrh lai te chu i ti reh thin. Nang chuan Rahab chu ral thah angin i ti kehsawm a, nangmah dotute chu i ban tha chakin i ti darh ta a. Van te khi i ta a ni a, lei pawh hi i ta a ni. Khawvel leh a chhunga thil awm zawng zawng hi nangma din a ni. Chhim leh hmar chu nangma siam a ni a, Tabor leh Hermon chu i hming avangin hlimin an zai thin. Nang chuan ban thil ti thei tak i nei a, i kut chu a chak a, i kut dinglam chu chawimawiin a awm a. Felna leh rorelna fel chu i lal thut phah nghah chhan a ni a. Ngilneihna leh thutak chu i hmaah an kal thin. Thawm hlimawm hre thin hnam chu an eng a thawl e. Aw Lalpa, anni chu i hmel engah an awm thin. I hming avangin nilengin an hlim thin a, i felna avangin chawimawiin an awm thin. Nang chu an chakna ropuina i ni si a. I duhsakna avangin kan ki hi chawimawiin a awm ang. Kan phaw hi Lalpa ta a ni si a, kan lal hi Israel ho mi thianghlima ta a ni. Chu mi lai chuan i mi thianghlimte hnenah inlarnaah thu i sawi a, mi pakhat chak tak chungah chuan tanpuina ka nghat a, mi pakhat, mite zinga thlanchhuah chu ka chawimawi ta a. Ka chhiahhlawh Davida chu ka chhar a, ka hriak thianghlim chu amah chu ka thih ta a. Ka kut hi a hnenah tihnghehin a awm ang a, ka ban hian ani chu a ti chak ang. Hmelma chuan a ngam lovang a, misual chuan a ti tlawm hek lovang. Amah dotute chu a hmaah ka vaw thlu ang a, amah hawtute chu ka sawi sa ang. Ani hnenah erawh chuan ka rinawmna leh ka ngil neihna chu a awm ang a, ka hming avangin a ki chu chawimawiin a awm bawk ang. A kut chu tuifinriatah chuan ka nghah tir ang a, a kut dinglam chu luipuiah te chuan. Ani chuan, Nang chu ka pa, Ka Pathian, ka inchhandamna lungpui i ni, tiin mi a vang. Tin, keiin ani chu fatirah ka siam ang a, leia lalte zinga chungnung berah ka siam ang. Ka ngilneihna chu kumkhua in atan ka vawn that sak ang a, ka thuthlun chu a hnenah a awm nghet ang. A chi thlahte chu kumkhua in ka awmtir ang a, a lal thut phah chu van awm chhung ni chenin ka awmtir bawk ang. A fate chuan ka dan hi an hawisan a, ka rorelna te anga an awm lo va. Ka thuruat an bawhchhiat a, ka thupek te an vawn that loh chuan an bawhchhiatna te chu tiangin ka rawn kan ang a, an khawlohna te chu vuakin ka rawn kan ang. Nimahsela, ka ngilneihna chu a hnen ata ka laksak vek lo vang a, ka rinawmna chu dawt a chan ka phal hek lo vang. Ka thuthlung chu ka bawhchhet lo vang a, ka hmuia thuchhuak chu ka ti danglam hek lo vang. Vawikhat ka thianghlimna chhalin chhia ka chham a, Davida hnenah dawt ka sawi lo vang. A chi thlah te chu kumkhua in an awm ang, an awm ang a, a lal thut phah chu ka hmaah ni angin a awm bawk ang. Thla angin kumkhua atan tih nghehin a awm ang a, van duma hretu rinawm ang khian i ti a. Nimahsela, nang chuan i thlau thla in i duh lo va, i hriak thih a chungah chuan i thin a rim ta a, i chhiahhlawh thuthlun chu i ten a, a lal lukhum chu leia paih thla hialin i ti tlawm ta a, a dai zawng zawng chu i ti tlu a. A dai zawng zawng chu i ti tlu a, a kulh bing te chu i ti chhe ta a, kawnga kal apiangin a thil an laksak thin a, a vela mite sawi chhiatin a lo awm ta a. Amah dotute kut ding lam chu i chawi mawi a, a hmelma zawng zawng te chu i ti hlim ta a. A ni, a khan daih hma chu i beng per a. Ani chu inbeihnaah chuan i dinhmeh tir ta lo va, a enna chu i ti reh sak a, a lal thut phah chu leiah i paih thla ta a, a tlangval lai ni te chu i tih tawi sak a, ani chu mualphona in i khuh ta si a. Aw Lalpa, i biru kumkhua dawn em ni? Engchen nge i thinrim chu mei anga a alh dawn le? Aw, ka hun hi a tawi tur zia hre reng la, mihring fate zawng zawng hi i va siam engmah lo em? Eng mi nge thih ni hmel hmu lova nunga Seol kut atanga a nunna chhanhim tur chu? Lalpa, i hmanlai khawngaihna, i rinawmna a Davida hnena chhechhama i tiamte kha khawiah nge a awm tak? Lalpa, I chhiahhlawh te an sawichhiatna hi hre reng ang che. Hnam chak tak te zawng zawng sawichhiatna ka ang chhunga ka tuar thin zia hi. Aw Lalpa, nangmah dotute sawichhiatna, i hriak thih a hniak te sawichhiatna chu Lalpa chu kumkhua in fakin awm rawh se. Amen. Amen. Bung sawmkuana Pathian engkim bul. Lalpa, nang chu chhuan zawng zawng chenah kan awmna i ni thin. Tlangte pian hmaa, leilung leh khawvel i din hma pawh khan, chatuan ata chatuan thleng pawhin nang chu Pathian i ni. Nang chuan mihring hi boralna ah i kir tir thin a, mihring fate u, kir leh rawh u i ti thin. Nang a ngaih chuan kum sangkhat hi nimin ral ta ang lek kha a ni si a, zan ven khat chhung ang lek bawk a ni. Anni chu tuilian angin i len bo thin a. Anni chu tuilian angin i len bo thin a, thangkhat mu ang chauh an ni. Zingah chuan hlo bet chawr chhuak ang an ni. Zingah chuan a lo duahin a lo chawr chhuak a, tlai lamah chuan ah thlukin a awm a, a vuai thin. I thinurna a tih boralin kan awm a, i thinrimna a tih mang anin kan awm bawk si a. Kan khawlohna te chu i hmaah i dah a, kan sual zep ruk te chu i hmel engah i dah ta a. Kan dam chhung ni zawng zawng hi i thinrimna ah a ral thin a, kan dam chhung kum te hi thawnthu angin kan ti tawp thin. Kan dam chhung kum te chu kum 70 a ni a, chakna avangin kum 80 pawh a ni thei e. Nimahsela, a reina chu thawhrimna leh lungngaihna mai a ni. A ral thuai a, keini pawh kan thlawk bo thin a nih hi. Tu in nge i thinurna thil tih theih zia hria a, nangmah tih tur zia anga i thinrimna chu hria le. Kan dam chhung nite chhiar dan tur min zirtir ang che. Finna thinlung kan neih phah hial na turin. Aw Lalpa, lo kir leh ang che. Engchen nge i thin ur dawn? I chhiahhlawh te chung thu ah chuan i rilru lam let ang che. Aw, zingah chuan i ngil neihna in min ti tlai ang che. Kan dam chhung zawng zawng hian kan hlima kan lawm theihna turin. Nangin min tih hrehawm ni le, Thil tha lo kan tawh kum chhung hu ang te khan min ti lawm ang che. I hnathawh chu i chhiahhlawh te hnenah lang se la, i ropuina chu an fate hnenah lang rawh se. Tin, Lalpa kan Pathian mawina chu kan chungah awm rawh se. Kan kut hnathawh hi kan chungah ti nghet bawk ang che. A ni, kan kut hnathawh hi ti nghet ang che. 91 pakhatna, Min vengtu Pathian. Chungnung bera bihrukna hmuna awm a chu Chungnung bera bihrukna hmuna awm a chu engkim ti thei a hlimah chuan a awm reng ang. Lalpa chung thu ah chuan ani chu ka inhumhimna leh ka kulhpui a ni a, ka Pathian, ka rina chu a ni, ka ti ang. Ani chuan thangkamtu thang lakah leh hri tha lo tak lakah chuan a chhanhim dawn che a ni. A thla in a khuh ang che a, A thla hnuaiah chuan i tlu lut ang. A thutak chu phawte leh phawlian a ni. Zana thil rapthlak chu i hlau lo vang a, chhuna thal lo leng thin chu i hlau hek lo vang. Thim hnuaia hri leng thin chu i hlau lo vang a, chhun laia thil ti chhe thin chhiatna chu i hlau hek lo vang. I sirah sang an tlu ang a, i ding lamah sing an tlu bawk ang. Nimahsela, nang chu a hnaih lo vang che. I mitin i en ang a, mi suaksualte rulhna chu a hmuhin i hmu chauh ang. Aw Lalpa, nang chu ka inhumhimna i ni si, chungnung bera chu i awm nan i hmang a, thil tha lo reng rengin a tawk lovang che a, hri reng reng pawhin i puan in chu a rawn hnaih hek lovang. I kawng tin i kawng tinreng a humhim tur che in, i chung thu ah zawng a van tirhkoh te thu a pe dawn si a, an kutin an dawm ang che a, chuti lo chuan i ke in lung I ke in lung i chhuih dah ang e. Sakei bak nei leh rul rial chu i rap ang a, sakei bak nei vanglai leh rulpui chu i chil nek ang. Ka chungah a hmangaihna a nghah tlat avangin ka chhan him ang a, ka hming a hriat avangin hmun sangah ka hlang ang. Ani chuan mi ko vang a, tichuan ka chhang ang. Kei chu a mang an lai chuan a hnenah ka awm ang a, amah chu ka chhan himin ka chawi mawi ang. Dam reina in ka ti lungawi ang a, Ka chhandamna chu ka hmuh tir bawk ang. 92 na Fakna hla, chawlhni hla. Lalpa hnena lawm thusawi leh Aw chungnung ber, i hming faka zai hi thil tha tak a ni a, thil tum theih hrui sawm nei mi te, perh khuang te, tingtang ri lung ti chhe thei te a zinga i ngil neihna tih lan leh zantin i rinawmna tih lan hi thil tha tak a ni. Lalpa, Nang chuan i hnathawhin min ti min ti lawm si, mi ti lawm si a, i kut thil tih te avangin hlimin ka zai ang. Aw Lalpa, i thil tih te chu a va ropui em! I ngaihtuahna te chu a thuk em em a ni. Mi mawl chuan hei hi a hre lo va, mi aiin a hrethiam hek lo. Mi suaksualte hlo bet anga an lo chawr a, thil tisualtu zawng zawng an lo duah hluah hluah hian ama kutah chuan lei hmun thuk tak te chu a awm a, tlang chhip sang tak te chu a ta a ni bawk. Tuifinriat hi a ta a ni, ama siam a ni si a, khawmual pawh hi a kut chhuak a ni. Aw, lo kal ula, chibai bukin i kun ang u khai, Lalpa min siamtu hmaah i ṭhingṭhi ang u. Ani chu kan Pathian a ni a, keini hi a ran tlatna hmun a mi leh a kuta beram hote kan ni si a. Vawiin hian a aw chu lo hre teh ula aw, Meribah-a an tih ang khan in thinlung ti khauh suh u, Thlalera Masa ni ang khan. Chu mi lai chuan in thlahtute chuan mi thlem a, mi fiah a, ka thil tih chu an hmu a. Kum sawmli chhung zet chu mi chhuan ho chungah chuan ka lung ni lova, an thinlunga ngaihsual hmang mi an ni a, ka kawng te pawh an hre lo, ka ti a. Chuvangin, ka chawlhna ah chuan an lut lovang, tiin thin urin chhia ka chham ta a. Bung sawmkua parukna Pathian Lal ropui ber. Aw, Lalpa chawimawiin hla thar sa ula, leilung luah zawng zawng te u, Lalpa chawimawiin zai rawh u. Lalpa chawimawia hla sain a hming fak ula, nitin a chhandamna thu chu hriattir rawh u. Hnam tin zingah a ropui zia hril ula, mi tinreng te zingah a thil mak tih te chu hril rawh u. Lalpa chu a ropui a, nasa taka fak tur a ni si a, Pathian zawng zawng aia ṭih tur a ni. Mipui ho Pathiante chu milem te an ni si a, Lalpa erawh chuan vante khi a siam a ni. Chawimawina leh ropuina a hmaah an awm a, chakna leh mawina chu a hmun thianghlimah an awm. Mitin a chi tinreng teh u, Lalpa chu pe ula, Lalpa chu ropuina leh chakna pe rawh u. Lalpa chu a hming ropuina chu pe ula, thil hlan tur kengin a biak inhung chhung kawt laiah te chuan lo kal rawh u. Aw, thianghlim mawina inbelin Lalpa chu chibai buk ula, leilung luah zawng zawng teh u, a hmaah khur rawh u. Hnam tin zingah chuan Lalpa chu Lala a thu ti rawh u. Khawvel pawh hi a nghin theih lohna turin tih nghehin a awm a, ani chuan thlei bik nei lovin mitin ro chu a rel ang. Van te khi lawm takin awm se la, lei pawh hi hlim takin awm rawh se, tuifinriat leh a chhunga thil awm zawng zawng hi ri hum hum rawh se, lo leh a chhunga awm zawng zawng hi lawm takin awm rawh se, chutih hunah chuan ramhnuaia thing zawng zawng hi hlimin an zai ang. Lalpa hmaah chuan ani chu a lo kal dawn a ni, lei rorel turin a lo kal dawn si a, khawvel hi fel takin ro a rel sak ang a, mitin te chu a thu takin ro a rel sak bawk ang. Sawmkua pasarihna, Pathian roreltu ropui ber. Lalpa chu Lala a thu a, lei hi hlim takin awm se la, thliar kar tam tak tak te chu lawm takin awm rawh se. Chhum te leh thim chhah mup chu a velah a awm a, felna leh rorelna fel chu a lal thutthleng nghah chhan a ni. A hma lamah chuan mei a kal a, a vela amah dotute chu a kang ral thin. A kawl phe te chuan khawvel hi a en zawk zawk a, lei hian a hmu a, a khur a, Tlangte chu khawi hnun ang hian Lalpa hmaah a tuiral ta a, khawvel zawng zawng Lalpa hmaah chuan vante khian a felna chu a tlang aupui thin a, mi tinreng chuan a ropui zia an hmu ta a, milem siam chawp rawngbawltu zawng zawng chu mualphovin awm rawh se, milem chhuangtute chu nangni Pathian zawng zawng te u, amah chu chibai buk rawh u, Zion tlang chuan a hria a, lawm takin a awm a, Juda fanute chu hlim takin an awm bawk a, Aw Lalpa, i rorelna te avangin, Lalpa, nang chu leilung zawng zawng chungah hian chungnung ber i ni si a, nang chu Pathian zawng zawng chung daihah chawimawiin i awm a. Aw Lalpa hmangaihtute u, sual haw rawh u, ani chuan mi thiang a mi thianghlimte nunna chu a vawng tha thin a, anni chu mi suak sualte kut ata a chhanhim thin. Mi felte tan khua a lo eng a, thinlung dikte tan lawmna a lo thleng. Mi felte u, Lalpa ah lawm takin awm ula, a hming thianghlim chu fak rawh u. Sawmkua pariatna. Khawvel roreltu Pathian. Aw, Lalpa chawimawiin hla thar sa rawh u, thil mak tak te a ti ta si a, a kut dinglam leh a ban thianghlim chuan a tan chhandamna a siamsak ta a. A kut dinglam leh a ban thianghlim chuan a tan chhandamna a siamsak ta a. Lalpa chuan a chhandamna chu a hriattir a, a felna chu hnam tin mithmuhah chuan fiah takin a lantir ta a. Israela chhungte chunga a ngilneihzia leh a rinawmzia chu a hre reng a. Kawlkila mi zawng zawng pawhin kan Pathian chhandamna chu an hmu ta a. Leilung luah zawng zawng te u, Lalpa chawimawiin hlim takin au ula, au chhuak ula, hlimin zai rawh u, a ni, fakna hla sa rawh u. Tingtang nen Lalpa fakin zai rawh u, tingtang leh fakna hla thawm nen, tawtawrawt te leh tawtawrawt bi nei ri te nen, Lalber, Lalpa hmaah chuan hlim takin au rawh u. Tuifinriat leh a chhunga thil awm zawng zawng hi ri hum hum rawh se, khawvel leh a chhunga chengte nen hian. Luipuite chuan an kut beng sela, tlangte chu hlimin zai ho rawh se. Lalpa hmaah chuan lei rorel turin a lo kal dawn si a, khawvel hi fel takin ro a rel sak anga, thlei bik nei lovin mitin ro chu a rel ang. 90 pakuana Pathian Lal ropui ber. Lalpa chu Lalah a thu a, mitin chu khur rawh se. Ani chu cherub te chungah a thu a, lei hi nghing rawh se. Lalpa chu Zion khaw chhungah chuan ropui tak a ni a, mitin reng te chungah chuan chungnung daih a ni. Anni chuan i hming ropui tak leh hlauhawm tak chu fak rawh se. Amah chu a thianghlim a ni. Lalber chak na chuan rorelna a ngaina a, nang chuan thlei bik neih lohna i ti nghet thin a, nang chuan Jakob ho zingah ro i rel a, fel takin i ti thin. Lalpa kan Pathian chu chawi mawi ula, a ke nghah chhan bulah chuan chibai buk rawh u. Amah chu a thianghlim a ni. A puithiamte zingah chuan Mosia leh Arona, A hming lamtute zingah chuan Samuela, anni chuan Lalpa chu an ko va, ani chuan a chhang ta a. Chhum dingah chuan an hnenah thu a sawi a, a thu hriattirte leh thuruat a pek chu an zawm a. Aw Lalpa kan Pathian, nang chuan anni chu i chhang a, nang chu anmahni ngaidamtu Pathian i ni. An thil tih chungah te phu bal a thin mah la, Lalpa kan Pathian chu chawi mawi ula, a tlang thianghlimah chuan chibai buk rawh u, Lalpa kan Pathian chu a thianghlim si a. Zana lawmthu sawia fakna hla. Ram zawng zawng te u, Lalpa chawi mawiin hlim takin au rawh u, lawm chungin Lalpa rawn bawl ula, hla sa chungin a hmaah lo kal rawh u. Lalpa chu Pathian a ni tih hre rawh u, min siamtu chu amah chu a ni a, ama ta kan ni. A mite leh a ran tlatna hmuna beram hote chu kan ni. Lawm thusawi chungin a kawngkharah chuan lut ula, Fak chungin a biakin hung chhung kawt laiah chuan lut rawh u. A hnenah lawmthu sawi ula, a hming chu fak rawh u. Lalpa chu a tha si a, a ngilneihna chu kumkhuain a awm ang a, a rinawmna chu chhuan zawng zawng thlengin a awm ang. Tihian Psalm zana thleng kan lo chhiar zo leh ta. Kan thuchhiarte Lalpan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.